Kan ngaihtuah tlan tur atana ka rawn thlan chhuah hi a thupui hi ringtu nihna lang chhuak ngei ngei tur maw lang chhuak ngei ngei tur ni tawp mai a nia kan ngaihtuah ho tur. Ringtu kan intih tawh phawt chuan Isua zuitu kan nihna lang chhuak ngei ngei tur hi a awm a, a thu hi i kan bel hlei hlui leh sermon pawh tam tak kan ngaihthlak tawh a nih avangin hetia kan han sawi leh hianin hei chu ka hriat hnu lo tih mai kha ka phal dawn lo a han ti teh ang han inti thu deuh hlek ta ila i nichina kan sharing nei tupa in a sawi ang khan a rei telh telh a Isua chanchin te leh a thu hi a ngaihnawm telh telh a tin mi sawi lo ang deuh hlek te pawh a han sawi kan tum ang a i a thu hi kan luh chilh hma hian e hei chu ka hriat hnu sermon ka ngaithla zing mai a maw keimah pawn vawi hnih ka sawi tawh te pawh kan ti mai thei amaherawh chu zaninah hian thlarau thianghlim tanpuina in a thu hi thar zel turah beisei ila i ngun takin kan ngaihtuah ho dawn nia keimah ina ka sawi ka ngaihtuah ringawt ni loin mahni khan ti khan thlarau puihna in lo ngaihtuah zel ula a chang ka inngahna hi lar em em mai a tlang chunga Isua thusawi te zinga mi a Pathian Lalram, Kingdom of God, kha a rawn thleng tan dawn ta a, a rawn thleng ang a, thleng mek zel ang a, thleng famkim ang a, chuta a citizen te Lalram a citizen te awm dan tur leh an nihna a sawi chhoh velna kha a ni a, hetah hian nihna chiang em em mai pahnih a dah ta a, chu chu leichi leh khawvel eng a ni a, nihna pahnih engmaw leichi pahnihna khawvel eng in ni e a ti a. Ni rawh u pawh ti lo in ni e ti tawp mai. Chuvangin choice vak a awm lo. Chuvang nia lang chhuak ngei ngei tur a ni. Entir nan i thau rawh intih te chu cher lai chuan thil ei teuh a thau a ngai ta, nih a va ngai ta. Hei hi chu nih sa in ni e tih tawp a ni mai. Ni rawh u a theih a theih chhung chu ni rawh u in theih ang angin in chak dan ang angin a ti lo a, ni rawh u a rawn ti tawp mai a. Chuvangin ni ngei ngei a ngai ni. Tin warning in a zui nghal a, nihna lan chhuah tir loh kha pawi tak a ni. Chida chu a al loh chuan rah mai mai tur a ti a ni. Chuvangin i nihna hi a lan chian loh chuan chi i nihna, lei chi i nihna hi rah mai mai tur a nia hman tlak lo i ni. Tin, khawvel eng pawh kha a en chhuah loh chuan eng thuruk mi hmuh loh tangkai lo a ni, eng ni ve si thuruk daih i hrai hnuai dang daih maw? Entir nan torch light Eng tha tak mai hi current awm loh zanin nei ila, mahse thingrama kalh hnan tlat ila, chutiang ang vel waste maw i tangkai lo amaw i a a a nihna tur ang ni lo lutuk ui awm khawp a, nun chhuahpui zo lo tihna kha a ni a, chutiang nih chu kan duh lo vek awm e, chuvangin a nia thupui kha ringtute nihna lang chhuak ngei ngei tur tia ka rawn chhawp chhuah nachhan. Tihian han en ta ila, sana hian a tih tur ber a nihna A lan chhuah tir ngei ngei tur chu enge hun min hrilh tur a ni, dar engzah nge tih tuna sana pathum te hian en ula, a bun ve nasa ni neitu pawh hian pathum ngawt a bun, mahse pakhat mah hian hun min hrilh lo a ni, a nihna lan chhuah tir chiang lo hle mai tawh rawh, pawi thawp a ni hei hi sana a tling zo ta lo a ni. Nichina kan sawi ang khan chi al lo leh eng thuh ruk daih ang mai kha a ni. Tin, mi pakhatin iPad hi nei ve a, thingpui sem nan a hmang a nih chu. Ehe, ui awm tawh, a nihna kha hre lo khawp mai. iPad chu computing ah te, internet browse nan te, thil games khelh nan te, thil ti hrang hrang atan tangkai lutuk in a hman thei a, thingpui sem nan tray angin a lo hmang a nih chu. Khang tiang ang vel kha ringtute pawh hi nihna ropui tak nei siin kan hriat lo a kan lan chhuah tir loh chuan Pawi lutuk a ni dawn a, zaninah hian kan man chian a ngai dawn hle mai tawh rawh, eng nge kan nihna engtin nge kan lan chhuah tir ngei ngei ang tih kha kan zir ho tur a ni. Le, kal zel ila, tin kan luh chilh tak tak hma kan hriat tur chu be leh do tih hi nang lo ni, be chu a ni a nih tur, i ni tawp mai dawn a ni, a sawi vak pawh ngai lo, va tih lem lawm em em pawh ngai lo, a ni a nih tawp tur, a tlo tluk a, tin tu pawh tih thei a ni. Chuang bang kan awm lo. Zanin a rinkhawm zawng zawngah hian amaw entu thlirtu zawng zawng te zingah hian a hei hi chu ka tih ve tur a ni lo, midang tih tur a ni, a tih theih miah loh bi a ni a nih hi chu maw kan tih vek tur leh a nia kan nih tawp tur a ni. Mizo amaw mihring amaw kan nih ang tawp hi ni ta a. Du a tih a tih hi chu hei Pathian inhman bik te leh tirh bik te pawh a nei thei. Amara chu Kan ngaihtuah tlan tur a nih a nih tur kan nihna hi chu kan zavaiin tu pawn kan tih vek a ngai ni kha kha lo hre lawk ila keima tan a ni tih khan lo inngaihtuah ang aw. Le kan nih tur pahnih lang chhuak ngei ngei tur kan nihna lang chhuak ngei ngei tur pahnih kha lei chi leh khawvel eng kan ti tawh. A hmasa zawk hi en ila lei chi lei chi chu eng nge eng atana hman nge hei sermon tam tak kan ngaithlang a a dik vek a chi chu chawhmeh te hian phul ila a ti ala ti tui a a dik vek engmah ka sawisel lo. Amaherawh chu Isua hian lei chi tih sawi bik a nei a ni. Chu chu Luka ah kan hmu. Luka bung 14 ah chi hi a tha e, Isua thusawi nia hi, nimahsela chi pawh a dak tawh chuan engin nge, engin nge an tih al leh ang? Lei tan a tha lovang a, ek dur tan pawh a tha hek lovang, miin an paih chhuak thin. Hei hmanna pahnih Isua in rilru a nei ni. Isua thusawi nih kha maw tlang chunga thusawi. Lei chi a tih hian a rilru a lang a awm a. A chi dang anga kan sawi pawh dik vek. Engmah kan sawi sel lo. Mahse Isua rilru a lang bik erawh hi chu a awm a. Chu chu lei tan a tha ang fertilizer a ni maw. Chi hi fertilizer atan an hmang thin a. Tin ek dur nakinah kan englo ang hei dunghill kan tih pawnah khan anmahni te an ei a, ran te an ei a. Khatah khan an phul kual thin a ni, Juda ho khan maw? Chutichuan a rimte a chhe lova, i tangkai taka rawn chhuak thei a ni. Khami ek chi phul kha maw, eh, a hal a hal a, chaw chhum nan te pawh hman theih ta, ai atan te pawh tha a ti khan rimchhe em em tur kha tangkai takah te i a rawn chhuak theih pah thin a, tin uih hum hum tur te kha veng ta a ni. Fertilizer leh sanitizer hi Isua rilru a lang chu a ni. Luka khan chiang takin amah ngeiin a sawi a. Le kan luhchilh zel ang. I Khami kha Juda hote kha Dead Sea bula an awm tih kan hriat kha, hei, hei thlalak ka rawn dah a, Dead Sea ah chuan hei chi hi ti hian a awm ngei nguai mai a, hei hi Lot-a lak mai tur a nia, hmun al ber an ti nghe nghe maw Dead Sea lai bawr vel khu. I keini chuan chi hi packet lo hian kan lim ang lo a, kan hriat thiam lutuk loh takin ti hian Juda ni awm ang tak khan lo inngaihtuah la, a Dead Sea kama awm ngei nguai an lak an hawn tangkai taka an hman thin kha Isua rilru awm chu a ni aw. Tikhan le kal zel ang. I nihna lang chhuak tur pakhatna lei chiah khan fertilizer maw? E, a ni leh fertilizer kan tih khan eng nge tih ber? Thlai to te i chaw a pe a, chemical chi hrang hrang a awm a, potash kan tih hi an that pui em em a, khang tiang khan i chemical chi hrang hrang kha thlai thang mekah khan i dah chuan a lo dawng hluah a lo that a lo tha thin a ni. Fertilizer ni rawh a ti. A ni le Isua khan thil phun a nei mi? Isua kha lo nei mi ni em? Isua kha thing phun ching deuh a ni em? A hauh hlum chu kan hre ngei a, phun erawh chu kan hre lem lo tawh. Mahse eng nge a phun Isua khan? Isua khan eng nge a phun a fertilizer ni rawh tih hi ngaihtuah chiang ang aw. Isua pun phun chu kohhran a ni. Church planting a ti a, church planter a ni, a taksa a ti a, kohhran a din thar a, a chawm zel a, Petera te ho te a commission a tih khan an din chho zel a, nakinah chuan twentieth century ah chuan nineteenth century ni zawk e, Mizoram te pawh a rawn thleng ve ta a nih chu, i kha kha kohhran kha Isua phun chu a ni, chu chu chawm tur kan ni le. Fertilizer ni rawh Isuan a ti. Tunah khan eng opportunity nge i neih fertilizer ni turin Isua contribution ah hian i lawina kohhranah te tin kohhran tih awmzia hi kan sawi rei hman lo anga ringtute kalkhawm hi ni mai a, ringtute kalkhawm tawh tawh phawtah chuan contribution neih tum ve ngei ngei rawh. Tin chawmtu nih ve tum rawh. Entir nan phai awm te kan awm anih chuan inkhawm rawttu church planter pawh nih theih lo ka ro tawngtai khawmna hi nei ve ngut ten ti bek bek an ti bek bek a kohhran te lo tling thin ni. Keipawh chutiang chuan ka tel teuh a. Kan kal ve tawhna hi chuanin tawngtai inkhawm ni hi kan rawt thuai a, Bible study te tikhan kohhran puitlingah te lo chhuak ve thin tawh a ni. Ka experience ngeiah pawh. Tin vengah te lockdown lai te pawn A lo ka ro i tikhawm ve let let ang u Zoom hmangin te a tih theih tikhan contribution nei ve nge ngei tur kohhranah hian pawi deuh mai chu ti phel tu hin tam lutuk emaw kohhran hi Pathianin a hman deuh te hi i amaw Pathianin gift tha taka pek te hi kohhran Tikhawmtu aiin tipheltu an ni mah mah duh zawk. A mak asin, Pathian thu hre lutuk te hian an hmang thiam lo an chapona kar atangin Kohhran an tiphel fo. Kohhran tiphel ho hi i ngaihtuah ngaihtuah ula Pathian thu hre lutuk, Pathian in gift a pek te ni fo. A nih loh pawn eng emaw a thil tih theihna Pathian in a pek a hman talent nei that lutuk te hi an dawn lampang an kalpui na lutuk a, Kohhran tihkhawm aiin an tiphel fo a ni. A mak khawp mai tawh. Chung tiang chuan ni ve miah suh. An vawm luai luai te pawn Isua zia ang khanin hmelma te malsawm rawh, tipheltu ni hlek suh maw, fertilizer ni rawh, chu chu ni, ni pawp tur a ni a nih tur, fertilizer maw a pakhatna. Isua Kohhranah contribution nei la, tipheltu ni reng reng suh, a them pawn i ka te, i lei te, i chet zia te kha veng tha la, mi zawng zawng kawm thiam vek leh pawm thiam vek ni ang che. Tipheltu ni hei ka ka hlauh ber chu ti hian thu te hi kan sawi kan sawi ang a, Kohhran te hi kan ti A ti a ti pheltu maw ti nguitu maw kan ni te hi ka hlau thin kei chu ka tawngtaina tam lutuk a ni. Ti pheltu ni su Isua taksa hi maw a ṭih a ṭih tur i tah chuan contribution neih ngei tum ang che le. Kal zel ang. Lei chi ah khan fertilizer kan ti a, sanitizer kan ti leh. Sanitizer chu eng nge hei? An kawtah khan king tiang khianin ek hi awm ta a, hei chu thlalak changkang ni hmanlaiah phei chuan hetia va chhuah pheiah khan nia dunghill kan tih maw ek dur tia kan leh te hi ni ta a. Tikhan chi an phul a kan tih kha lei chi kha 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 i a rim a ti chhe lo a, tin natna hri kai tur te a veng ta. Entir nan ek hi engmah tih loh chuan treat loh chuan maw natna inkaichhawnna nasa deuh mai nia tikhan tlang hri leng a ha corona virus aia hlauhawm te pawh leng ang. I kha khami tur kha a vawng tha mai ni lovin hman tlak a chhuah thin a ni a tuah te pawn a tuah thei a kan sawi tawh ang khan sanitizer awmzia le Sanitizer chu ek dur hmun an phul thin. Ek dur hmun dunghill hmun a i awm em? Inngaihtuah chiang rawh aw. Hmun tawp deuh a i awm em? A ti thianghlimtu i nih, sanitizer i nih hi i Isuain i tih tur lang chhuak ngei ngei tura i a pek che a ni aw. Sanitizer ek dur hmunah entir nan i hnathawhna te I zirna hmunah te, ringtu awm mang lohna te emaw, a nih loh pawn suahsual bual reng reng ho, corrupt reng reng ho, Pathian hre miah lo te awmna ah thil sual an tihna hmunah i awm mek em? Khatah khan sanitizer i nih ngai. Social media te hi en teh u, tro, i mahni mahni mi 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 thlalak lai ber pawh selfie mahni leh mahni kan tum ber pawh tlema a awm ang lo deuh pawh inchei danglam deuh a engemaw han filter te vel han dah a nun nawm hmel deuh project te tin hmeichhia leh mipa te pawh an in objectify na mi duh leh duh loh tura in tar chhuah na maw Pathian image a siam ni si an in objectify na hmun te lo ni ta social media te hianin ek dur hmun a ni a tah khanin sanitizer i ni thei ngem. Chutia pawnga taka Pathian thu nena mi va chia a ninawm khawp a va tih lam ni lovin aw hei hi chu a va han dik tak em an tih theih tura a ni a ni i ni thei em maw? Tin thian zahoah te pawh chhungkuaah te pawh vengah te pawh khuaah te pawh tin tam tak phai a awm te chu In veng leh in building ah nangmahni chiah ringtu awm te pawh in awm ang. Khawi emaw i corporate a hnathawk te pawh in floor ah, in office floor ah nangmah chauh ringtu awm te pawh in kan awm ang. Tin a then chu politics khel te pawh kan ni ang. Mi in bawlhhlawh lutuk a ngaih te ah te kan va cheng ang. Khang kingah khan sanitizer ni turin Isuan min ti a ni maw? Hei hi kan nih ngei ngei tur pawh a ni. Mi pakhat chanchin kan sawi zui lawk ang e. William Wilberforce a ni a, a ni hi khutah England lampang ami a ni a, 1759 atanga 1833 dam a. A ni hi chhungkaw hausak deuh atanga rawn piang a ni a, tin lehkha te pawh a thiam a, mahse awm tha duh em em lo va. A bright lutuk a, kum 21 a nih lek khan mla a ni tawh a ni. Bright khawp mai tawh kum 21 a nih khan mla a ni tawh a, amaherawh chu a awm tha duh lem lo va tikhan eng nge ni nuam kha tawl ve nasa khawp a, khatih laiin Prime Minister nen khanin a inkawm ngei em em bawk a, duhsak a hlawh bawk si a. Amaherawh chu 1786 ah khan a piang thar ta a ni. Pathianin nasa takin ama nunah thu sawi a, i khatia khawvela tlan khan hlimna leh nawmna engmah hmu si lo, a inhmu chhuak ta a, tah chuan a piang thar ta a ni. A pian thar ve leh khanin, e, mla ka nihna atang hian parliament atang hian ka bang dawn a ti a, an pastor pakhat a va rawn hlauh mai a, John Newton, hei hi scientist John Newton a ni lo, hei pastor a nia, ani chuan hmun bawlhhlawh a awm ngam rawh a lo ti a, a, a tih tum ber chu, Wilberforce a kha bana pastor a maw missionary maw ni tum a ni. Tha khawp mai, Mizo te chu tawh an pian tharin aw hmun dangah kal rawh khawi field ang i kal ang, khawiah nge eng ang i rawngbawlna nge kal ang kan tia tikhan bang tir kha i Mizo pastor chu rawn se aw bang rawh le bang rawh le khawi field ang i kal duh ka char ah nge khutah aw khawi lai thliar kar ah nge an lo ti mai thei. Amaherawh chu John Newton a kha Pathianin finna a pe a, wisdom a pe a, ani chuan hmun bawlhhlawh awm ngam la, Pathianin a hmang ang che lo ti a ni. A ropui khawp mai. Chuti chuan, chutih lai chuanin khami slavery sal Africa ram atanga an chawk luh nasat lutuk lai kha ania. England ram khan si nga zet mai Africa ram atangin i sal a chhawr a chhawr tur industrialization lai nia kan hriat ang chu a ti khan an chhawr anga anmahni an hausa thur thur anga mihring kha khawl kan chhawr thin anga an chhawr lai slavery lai kha ni ta a i khati lai rorel tu khawla force a mi piang thar maw khawvel ngaih chuan sual pawh ni lem lo amaherawh chu i. Pathian fate tan chuan kan mihringpuite Pathian image a siam ve tho, Pathian hlimthla siam ve tho te khawl anga kan chhawr kha a dik thei lo a, an vun rawng avanga hmuh hniam te a dik thei lo a tih kha Pathian infinna pein a hriat tir ta a ni. Chumi ek dur hmunah chuanin nasa takin hna thawk ta. Slavery, sal neih hi i ti tawp ang u tih khan movement an siam luih luih a, chu chu Wilberforce-a khanin hma a la a, a hnar kaitu a ni ta bawk a. Amaherawhchu E, Pathian rawngbawltu kan nia lo, kan hlawhtling nghal ang. Aw, kha ang tiang khan a nun kha kal zut lo. Tum kua parliament an hnawl a ni, an proposal kha maw. Tum kua an hlawhchham a ni. Uh, session leh hi nghah thlak a nghah leh thlak awm hi ka tia i Pathian kohna ni bawk Pathian in min tih tir tur tum kua ngawt mai han hlawhchham chu a ti khan a put up zel a put up zel a put up zel a a thiante tam tak phei chuan a ti tawh lo mai hlawhtling chuang lo ang an ti a Parliament ah phei chuan an hmu tleu lutuk a ni. E, hepa hi a sawi ngai bawk a rawn sawi leh dawn. A inti piang thar te an tia. I an hmu tleu tawp a ni. Amar chu July 1933 a thih ma ni thumah chu amah pawh hospital ah te enkawl zak zak a ni tawh a, mu leh mal pawh hriat tawh loh hnuah kha a motion kha pass a lo ni ta. The Slavery Abolition Act of 1833 a rawn chhuak a, August khan i a nun zawng zawng a pekna a Pathian hlimthla siam dangte an dinhmun tura dah tura a lo fight na zawng zawng kha tihhlawhtlin sakin a awm ta a ni. A ni phei chu i chutih lai chuan khuma mua thi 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 chhawngin tikhan a thi zui ta a ni. Amaherawhchu hetah hian zir tur tam tak kan nei tawh. Ek dur hmunah Milian ten mit te ten rah behna hmunah i a sap tawng lamin injustice tamna lutukah a dah a, a nun pumpuia pe a khami i sual chhuak tur khan an zalenna sual chhuak tur khan a thih na khumah khan news khan amah hi va thlen ve ngei ka ring a, a ropui tiraw. Keini pawh ek dur hmuna awm ngam tur kan ni. Hei ringtute hi ek dur hmuna kan awm ngam loh thin vang ania i khawvelah hianin enge i kan effective lohna chhan maw? Mi pakhat sawi danin Os Guinness-an ring lo mite min hmuh dan a ti a dik khawp mai. Christianity is a ti privately engaging, publicly irrelevant a ti. Awmzia chu in tihkhawm let let chuan nuam lutuk, ringtu ho kalkhawm a tihkhawm let let chuan nuam lutuk, privately engaging, publicly irrelevant a sawi awmzia chu khawtlangah leh ramah hmanna engmah a awm lo a ti. A chhan chu maw ek dur hmunah hian kan awm peih lo thin a. Hetah zai let let a intihhlim kha duh kan duh tawk thin a. Amaherawh chu Isua khan engtin nge tih sanitizer in i ngei ngei tur min ti. Aw, William Wilberforce a chanchin atangin thil tam tak kan zir thei awm e. Le kal zel ang aw. Khawvel eng, lei chi kha chu tawk ta ila kan nihna lang chhuak ngei ngei tur chu khawvel eng. Khawvel eng kan ni han tihah hianin zawhna rawn awm thin a, Isua berin khawvel eng in ni a ti bawk si a, khawvel eng emaw khawvel entu chu Isua kha ni lawm ni tiin zawhna hi a awm thei hle a, a dik chiah reng a, Johana bung kua changa khan heti hian Isuan a sawi a, khawvela ka awm chhungin khawvel entu ka ni. Aw, khawvel entu ka ni tih hian sermon tam tak ka ngaithla tawh, mahse a sentence inzawm kawma pawh awm lo hi kan chhiar hmaih fo mai chu chu khawvela ka awm chhungin E vana lawn hnuin khawvel eng atan keimahni hi commission min pe tawh, nangmah kha commission a pe tawh che, khawvel eng nangmah kha in i ngai tawh a ni. Khawvel a awm chhungin Isua kha khawvel aw entu a ni a, Isua thusawi hi zah taka kan ngaihthlak chuan amaherawh chu kan enna hi Isua kha la ni zel a, a chhan chu eng awm chhun chu amah a ni. Hei hi ka hriatthiam ve dan kan sawi anga A kei chu ka chiang khawp mai a, in chiang ve eng emaw. I khawvel entu Isua hi ni ang hianin i ka dah ta a. Chuan keini hi eng ve tho, khawvel en ve thei tho thla angin. Amar chu thla hian ama enna nei miah lo va. I thla khan enna kha ni atangin, ni enna lo ring a, ni atangin a puk ti mai ang. A eng source a chu Thla ni san kan tih hi ni ta a, thla en ve theihna chhan chu ni in a en reng a, khat khami zar khan a lo eng ve a ni. Hei hi mihring te leh Isua relationship ni ve hian ka hria a, ni in Isua kha eng pui a nia, keini eng te kan eng ve ngei tur a nia, hei hei thingtlangah te kan zin thin anga thla eng hnuai han awm vel te nuam lutuk khawvel a khang tiang en ve thei tak eng ve tak mahse Isua zawmpui reng ngai si. E kan ning ka hria hei hian a ti chiang vein ka hria a aw eng pawh chu ni se kal zel ila khawvel kan en tur hi ngatinge en a ngaihna chhan. Engvangin nge khawvel eng Isua kha nia engvangin nge keini kan en ve ngaih Genesis kan chhiar chuan chiang lutuk a ni. Khawvel hi sual a tlu tawh a, fallen world a ni a, chuta awm chu kan ni, a thim em em a ni. The prince of the world a tih Bible in khawvel lal a tih pawh Setana thinlung dik lo chapona khat thim a paih a paih thlak khan i enge ni Khami lalna ram kha nia a thim tawp a, an dawt leh bumna a khat a ni a. Chuvang chuan en hi ngai em em mai ni. Entir nan thim vekah chuan thil hi a nihna engmah kan hre thei lo a ni tawh. Entir nan pa hmel tha deuh leh pa hmel tha vak lo te kha thimah chuan a inang reng. Rangkachak leh ek kha thimah chuan a inang reng kan hmu thei lo va. Khang tiang vel khan khawvel hi thim tawpa eng nge ni, eng nge tha pawh kan hre thei lo a ni. Kha kha en hi ngai em em a ni. Chuta tih heng tur chu Isua eng pawh hi nia, eng tih kha keini leh nang, nangmah leh keimah hi ni tlat mai a ni. Hei hi a escape thei lo a, kan tih vek a ngai ta a ni. Khawvel hi an en zui ta zel ila, chumi fallen world kan tih khawvel sual a tlu tawh chu a han thim rem rem khawp mai maw. Tunge ka nih tih pawh kan hre tawh lo. Tunge ka nih? Ah, i hetah a then chuan evolution atangin ah tikhan ah primeval soup ah soup ah i atanga rawn piang ka ni te an ti mai mai a, ka thih hunah engmah an dal lo, ka boral tawp dawn te an ti a maw? Engmahin hre tawh lo ni khawvel hian tunge ka nih tih pawh i Pathian hlimthla siam ka ni a, nakinah phei chuan Isua nen kan innei anga a fapa i chan chawimawi rualin a fa angin min chawimawi ve dawn tih te kha tuman kan hre tawh lo a ni maw? Kan nihna pawh kan hre tawh lo a ni chu khawvelah hian khawvel hi thim lutuk a, tunge kan nih tih te pawh kan hre tawh lo. Tin kan mihring puite an vun rawng avang ten kan hmu hniam a, an gender avang ten kan hmu hniam a, i an tawng aw phawi avang ten kan hmu hniam a, kan lo inthliar ve zung zung, an vun a var chuan khitah, an vun a dum chuan khutah, chutiang te chuan kan lo inthliar ve maw? Pathian image a siam vek in hmangaih tur anmahni tana agape love ah phei chuan anmahni tana thih pawh in ring reng tur kan nihna te kha tumah hian kan lo hre tawh lo a, khawvel hi Pathian min siam dan kha kan kal pel nasa lutuk a, thim in min tuam a ni. Tin kan dam chhan nichinah sharing titu pawn a rawn sawi kha, kan dam chhan te hi kan lo theihnghilh tawh maw? Eng nge ka tih ber tur? A i duh tawk a nawm chen te hi mi kan dam chhan te kan lo ti tawh mai mai a, Pathian chawi mawi tur kan ni a, amah nena inpawl a hlim taka awm tur tih te hi kan lo hre tawh lo reng reng. Tin, hlawhtlinna kan define dan te hi pawisa neih thur thur, thil neih thur thurin kan hlawhtling a, kan hlim dawn maw kan tia, a nih tam apiang kan hlim lo va, tikhanin i inawkhlum tam tak milar ho zingah hian ngaihtuah ula, hrehawm vanga inawkhlum an tlem khawp, khawvel chen nasa nasa lutuk tawh a, beidawn vangin in awkhlum an tam zawk. Khang tih khan kan hlawhtlinna define dan te i a lo dik tawh lo a, tin kan future pawh kan hre lo. Kan future kan tih chuan tun atanga kum sawm emaw kan ti. Chatuan ngaihtuah pha te, Pathian an hmu pha te kan awm lo, a thim lutuk avang hian maw. He khawvel thim takah hian nangmah kha khawvel eng mite an nihna hmuh tirtu hei light in a rawn chhawm a, ehe hei hi maw ka nih tih vawng vawng tirtu i ni tur a ni a, kawng dik hmuh tirtu i i Isua eng atanga i en vena atang khan e hei ni kawng za tur a ni pawh tih a ti tur kan lo ni, hei hi eng hi kan lo nih ngei ngei lo ngai bawk a le khawvel thim taka eng tur kan lo ni. Aw tichuan I engtin nge kan lo en thin loh dan tih hi chi hnih rawn sawi ve zawk duh a. Hei hi nichina Isua nena kan relationship min ngaihtuah chhir tir chhuah tirtu ni leh thla atang khan han chhui leh ta ila khawvel kan en theih loh dan chi hnih maw pakhatna chuan hei lunar eclipse kan tih hi kan hre vek anga i awkin thla lem te kan tia keini chuan tawh i Mizo tawng chuan I eng tur thla leh na source ni inkarah khan khawvel a lo tlak zep hian chu chu lunar eclipse kha ni ta a, thla kha a thim vek. A chhan chu a enna ber nena inkarah khan khawvel a lo tlak zeh avangin thla khan enna a nei lo. Tunah hian maw kan en theih lohna chhan tur number one chu Isua nena ka inkar a, khawvel a lo tlak zep a, khawvel awm dan ang anga kan awm ve hian enna nei lo, khawvel awm dan ang anga kan awm hian entir nan khawvel tha tih ang ang tha te i tih ve a, khawvel ina ngaihsan ang ang dana awm i tum a, khawvela hlawhtlinna. An sawi dan ang ang han achieve ve tum khan maw i thim bul dawn a ni, ka thim bul dawn a ni. Kha kha pawimawh tawh. Isua leh keimahni inkarah hian khawvela rawn tlak luh rual rual hian kan thim pawp zel a nih chu mawle. A pawi khawp mai, hei current awm lo a, hmuk a rawn tih ang hian maw. I kha kha ni, lunar eclipse ah hian awm lo tur. Khawvel hi kan en tur zawk a ni tih hria a, duty nei anga ka inngaih a, Isua bula kan awm reng hian kan eng telh telh zawk dawn a ni. Khawvel hi Isua na inkarah tlak tlum tlak tlum tir reng reng suh. Hei social media khawvelah te hian khawvel tlak tlum tir hi awl lutuk a, ih tlak tlum tir reng reng suh. In inkar a awm khan i thim hmuk dawn. Kha kha kan en theih lohna chhan pakhatna lo ni ta a ni. A aia rapthlak chu hei hi solar eclipse ve thung. Chu chu kan en tur te aia lo indah pawimawh kei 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 lo intih khan Ni eng, Isua eng hliah theitu hial kan ni. A va han pawi em tawh hei hi. Hei hi kan ti sup sup a nia aw. I inngaihtuah chiang ang kei pawh ka ni ve thin ang ka ring. I Pathian hnenah hian ka tawngtai a hen tiang a nih chuan min hriat tir ang che ka ti ve thin. Isua mahni leh mahni indah pawimawh lutuk a, khawvel kan kan en tur kha ngaih pawimawh lo a kei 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 kan tih hian Khawvelin Isua eng an hmuh tirtu hmuh tur kha hliahtu kan ni thei a ni. A va han pawi em tawh le. Hemi pahnih hi lo ngaihtuah zui ila, keimah rilruah chuan a chian a, in rilruah a chian ve ka beisei bawk a ni. Aw, khaikhawm tawh dawn ta mai ila, kan nihna lang chhuak ngei ngei tur kha lei chi. Kohhran chawm liantu i ni tur ni contribute rawh ti pheltu ah tel pawh tel lek suh pen khat pawh pen suh. A pahnihna ek dur hmun ti thianghlim tu i ni ngam tur a ni. Ek dur hmun a awm rawh. A i awm entir nan Isua pawh kha tiraw khatia Khawvel mite Demeng a hun laiin an party na hmunah khan a lo thu ve kuk thin a nih kha mawle tawh. A nihna takah chuan uaiin he tia puh te pawh nih ve kha sualna nei lo kha. I awmna hmun kha bawlhhlawh eng ang mahse a ti thianghlimtu ni ngam la i lei chi al tha tek tawk i ni dawn ni. Tin khawvel eng khawvel hi thim lutuk mite thil tam tak hmuh theih tir i nei tih i inhriat a, i chanvo i hriat chian chuan i Pathianin a rawn hmang ang cheng a, Isua eng tawmpuiin nangmah khan i en anga tikhan Isua'n eng min ti ve miau sia tawh kan chanvo hi dah pawimawh lutuk a, awih pawh har a ni, amaherawhchu chu kan ni ve miau a ni. Chuvain mite nihna hmuh tirtu, kawng dik hmuh tirtu kan ni thei ta a ni le. I zawhna lo awm thei ta chu kei tehlul hi inhmuh hniamna ni chian a kan hruaitu pawn a sawi. Kei tehlul hi tih hi zawhna kan nei ta fo a ni. Kei ve tehlul hian ka ti thei ang maw? Aw ka thian pawh kha chuan a thei ngei ang a, aw sawtlai mi sawn a thei ngei ang a, a kei te chu hetlai hmun a awm hi ka nia, inchhung a che chi ka nia, kei tehlul, kei tehlul intihna a lo lut thin a ni. Amaherawhchu hei hi i kan sawi fiah ang, i mi pakhat chanchin atangin Gideon-a kan hre vek roreltu Bungriat Bungkua chho velah khan a chanchin a rawn lang a, ngaihtuah ngei ngei tur. Gideon-a leh Pathian inbiakna i Pathian aw ama lo thlen dan hi i ngaihtuah chiang ang aw. Gideon-a khan i heti hian a lo awm a, Gideon-a kha ti zawk teh ang, heti hian a lo awm a, Midian hote hmuh theih loh turin grape sawna khur ah buh a lo vua a, a awmzia chu Midian ho nena buaina neih mek lai a nia, a dawi zep a, nat a hlau a te pawh tih ang, i khurah buh a lo vua a, mi hmuh theih loh turin hlau leh khur chungin hna a lo thawk a ni. Tin, Pathian aw lo thlen dan kan tih kha a vantirhkoh hmangin heti hian a rawn sawi a ni. Nang mi chak huaisen Lalpa chu i hnenah awm e. A mak tawh. Pathianin a vantirhkoh kal tlanga thu rawn sawi chu nang mi chak leh huaisen a nih chu hmelma hlau a biru mek. Tunah khan hmelma hlau a biru mek i ni em? Chi i nih theihna tur te, eng i nih nih theihna tur ten lehkha ka thiam si lo a tih te i chhuan lam em? A maw engemaw tawngkam a sawi a sawi vak pawn lo a ni a ni kan tih tawh kha. Pumrua i nei a, i presence min an feel theih chuan Pathianin nang mi chak huaisen a ti veng che. Chu chu ni tawp mai ni. Gideon-a pawh kha a lo bi rul awm, mahse Pathian chuan nang mi chak huaisen a ti. Chuan kal leh ta ila chang sawm palina chuan hei i Lalpa chuan a ti a, hei i chakna hian kal la Israel ho hi Midian ho laka ta chhandam ang che, ka tir che a ni lawm ni. Nichin example ka rawn pick pawh kha William Wilberforce a mla ni, a sang khawp mai, mla chu kan ni vek lo maithei, mahse maw thil ropui tak tak kan ti thei dawnin ka hria. Hei i chakna hian kal la a ti. Maw Pathian khan i confidence kha rawn pe a ni. Gideon a chhanna hi Aw Lalpa engtin nge Israel ho te hi ka chhandam teh lul ang chu question kha la nei tunah pawh khan kan sawi mawlh mawlh lai hian a kei chu ka la ni lo ang tihna kha kan la nei mai thei a kei te chu heta awm mai mai tur ka nia lawm thiam pawh ka nei lo kan ti mai thei an in sawi tak tak mai chu ngai teh Manesia thlah zingah a ti Manesia hi an unau zing khan a bon lo deuh ber ti mai la tawi ten sawi la history Bible history kan sawi hman lo anga An unau zinga bon lo deuh ber a ni Manasseh kha maw? Manasseh thlah zinga hnam rethei ber kan ni. Manasseh bon lo deuh ber unau zinga mite zinga hnam rethei ber an ni a. Kei lah hi ka pa chhungte zinga te ber ka ni si. Unau zinga bon lo deuh ber thlah kal zel a hnam rethei ber tin a pa te chhungtea te ber kha nang mi chak huaisen i chakna in kal la rawn ti. I inhmuh hniamna zawng zawng kei chu ka ni ve lo i tihna zawng zawng kha paih thlang ang che. I hei hi a inhmuh dan a ni. Amara chu Lalpa chuan engtin nge sawi ta? I hnenah ka awm zel dawn alawm. Keimah hi chak vak a lo ngai lo. Kan zinga awm zel tura min promise tu hi chak a maw? I chuvangin a ngul hnam pawh Pathian ngul hnam kan tih kha maw? I Gideon-a chanchinah kan sawi thui hman lo ang a. Ka te lutuk kei chu chutiang khatiang khatiang chhawng thum a te i tet nai sawi khan Pathian in enge i hnenah a sawi ang, i hnenah ka awm zel dawn alawm, i lian lutuk nang mi chak huaisen a ting che aw. Kha kha hre hre vek ang aw. I ni a ni a ni hi chu maw a insawi bo thei lo. Zanin ah hian thuhrilh lampang sawi ila, thuhrilh tura Pathian in a tirh leh koh kher lo hi kan awm mai thei. A ni a ni erawh chu maw kan bang thei lo tawp ta ni. Tin, kan tha tawk. A chhan chu keimahni that vang ni lovin enge kan hnena awm zel tur hi lian em a ni. Kan hria Gideon-a chu hneh tu ropui a ni ta a, Pathian ngul hnam kengtu Gedeon-a ngul hnam te pawh an ti bawk a, an chhuang em em, Israel ten an thlamuanpui em em a ni. Khawi lai ek dur hmun a maw? Khawi lai al tawk ngaihna a maw? Khawi lai hmun thim lutuk a maw? Pathian ngul hnam kengtu i ni thei. Aw, san sawi nawn leng aw, khawi lai a maw al tawk ngaihna lai a maw, khawi lai a maw thim lutuk en ngaihna lai a maw, Pathian ngul hnam kengtu ropui tak i ni thei. Chu chu zanin a kan sawi duh ber pawh a ni. Le, i nihna lan chhuah tir la, Gideon-a Pathian tho khan ropui takin a la hmang ngei ang che. I hnenah awm zel ang, chu chu min promise a ni. Aw, i nihna lan chhuah tir la, Pathianin ropui takin a hmang ang che. I hnenah awm zel dawn alawm. Kha kha kan kan rilruah lo ngaihtuah vek ila, a thu kan sawi tak te Lalpan i tan leh ka tan chi leh eng kan nih theih nan malsawm rawh se.